โอเลหุ่นชาเลหุ่นลมตักไหมลัลปันมินเลาเปเลตาอาวหันเราปุยตักอิสราเอลเดปะเทียนกันปะเทียนจุงนุ่งเบรจุฟักเลจอยมอยินรอเซอาเมนตูนหุ่นฮีกันเรียดเทวอังินฮัลสัตนะกงเปียงช่างเตกันโตกมุบลมอันนี้เกยมาตักโปฮีเฮเดียงอังหุ่นรอนมังเซลตูเฮียนปัลลังตูรฮีตั้มตักอมชีนะมาเซวอินดีเทงเฮียนปะเทียนินมินดูอังินอัลลรัมจันจินชาทุตักเตปวงไทเซลตูระลัลปันมินช่วยฮีอารบุยกติตักเซตันนีมินช่วยตูลัลปากันปะเทียนฮีอาวหันเราปุยติระอูนาวเตมุนชันชนะกันอมาตักษาจวนกันินมุเทยเหลาเงยไหมอามาอิโรจูลัลปาจวนนุนปุ่มขัดินลัลปันมินเลนโฮตีร์อันนี้อาวหันเราปุยมินช่วยตูลัลปาอิสราเอลเตปะเทียนกันปะเทียนจูฟักเละจอยมอยินเหลาเละรอเซอาเมนโอเลกันสอยฟูชินอังคารหุ่นทูเฮียนทาราวะกันนันรำลูโตนะหุ่นฮีอัตลลูตาตินปะเทียนเละลูซิฟาระอันนินดาวนันุนุเบรหุ่นอันนี้ตาบกะจุดเตียงอังหุ่นจูตูนหุ่นฮีอันนี้อวางินบอยนั่นแหละฮาร์สัตนจวนโคเวลอารันตัวมุปะหุ่นนุนูงาทิลเซงตัวลัลปันอสอยเตโปอลาวเซงดิกเมกเซลอันนี้จูหุ่นอินดาวนะลัลปาอินดาวนะหุ่นนุเประกันดินอวางจวนลัลปันอากาเลอสันเตฮีกันเชียตัวปอยหมอตักเตมินชบชัวสักเซลอันนี้กันนี่โลอินอารปุยตักเซตันนี่ตุนตุมาโปเฮียนลัลปันทุปุยมินทันสักจูกันนันรำมานิจันปัวลเท่ารำเปกินกันอมันนีตีฮีอันนี้เฮทูฮีรำเชนตีอินสังนิสมปัสริสมปริยัตติคานนัสตกินลัลปันมินเลาปวนสวดตีร์ตัวตินเลขบูอินมินเสียตีร์บกจูไม่จามาไม่มิดเหลาปัดจูบุขัดนาคานอมาจูวังจวนตุนจุมาเฮียนมานิจันปัวลเท่ารำเปกะกันดันเฟียตักมายาอิสราเอลฟาเตกันนันรำอันลุนูรำอันอินเซมจงจางถูลัลปันมินชิลชินค่ะกันสอยจิบเจียร์โดนเหลาอันนี้จูวังจวนจิบเจียร์เดวโจกะเชดูเตตันจวนไม่จามาไม่มิดเหลาปัดจูบุขัดนะลัลปาดัมนะYouTube จันเนละเฮียนออดิโออินเปกโชอินโตจูกันเหลาง่ายทำไมโดนเนียติค่ะทุมากะหันในดูอันนี้โอเลตูนหุ่นทาราวะกันนันรำลูโตนะหุ่นเฮียนทาราวนุนะมานิจันปัวลเท่ารำฮีลัลปาปะเทียนจวนมินเปอันนี้อิสราเอลฟาเตทุลุงลุยหุ่นคันกันนันรำอันลุมาเฮาอจังคันลัลปาปะเทียนจวนมานิจันปัวลเท่ารำคาอินินเซมตูรนีตีอินโมเซียเนนาคันลัลปาปะเทียนจวนอลาวโซยาจุดเตียงอังจวนเจ้าส่วนอิสราเอลฟาเตกันนันรำอลุปุยนูคันลัลปันโมเซียเนนาอลาวโซยอังคันเจ้าส่วนเนนาปอสอยนนเลอินกันนันรำอันลุนูคันมาในจันปัวลเท่ารำค่ะอันนินเซมันนีติค่ะกันหมูจุดเตียงอังเจียจวนตูนหุนาทาราวะกันนันรำลุโตนะหุนาเฮียนลัลปาปะเทียนจวนมาในจันปัวลเท่ารำฮีมินเซมเวกะมินเปเฟลเฟกโตอันนี้ติฮีลัลปันกันเชียทีปอยโมอติตักเซตันนี่อาชันจูหุ่นบิมิลเซลลัลปาอินปวนนะทูกันเชียดเหล่าจวนลัลปากงโซเซลกันนินไงลายเฮียนลัลปากงโซเซลไทยลวินกันชินอันนี้จูวังจวนตูนหุ่น
hian ma ni chan pol theu rampe kin kan om fel vek to ani ti hi lalpan min hril atum per chu ani chowang chuan tun huna hian lalpan ma ni chan pol theu ram chu min sem felin min pe fel vek to ani ti hi min hria tir le min hril atum per chu ani ti kha kan lo hrezel don nia ti chuan ma ni chan pol theu rampe ka kan om chung chang thu hi fia taka kan hria theina tur chuan zosuwa bung som pathum atanga bung som pako thu te kha chiar ila tin Genesis bung som li pakwa chang khat atanga chang som ni pariat thu Jacob pathunu hnung thu kha lo chiar bokta ila heta tang hian fia atakin tun hun tharau nuna lalpan ma ni chan pol theu ram min pek chung chang chu kan hmu thei in kan hre thei ani tin kan hriat le tur chu ma ni chan pol theu ram pekin kan omani ti thu a hian engtin nge ni theyang chu tiang ang te chu kan lo ti ani mai theya nakina lo thleng tur hun to pa lo thleng tur ania lom heng te chu tuna te chuan ma ni chan pol theu ram te chu engtin nge pekin kan om theyang ti te kan lo ngai to ani mai thei ma se hei hi kan hriat apoimo khop mai lalpa kan pathian hi leile wana lal ber ani a engkim sia engkim siam tu vong tu le op tu pathian chu ani awangin kan nun dan te kan om dan zong te hi a shefeka chu wang chuanin tharau nuna kan phak chin te kan ra chin ram te amin hre chiang em mai ni chu wang tak chuan lalpa pathian chuan kan chan pual theu ram chu kan nun dan atang hian min semin min pe thei chiang ani ti hi kan hria tur poimo tak chu ani a chu tiang ang chuan lalpa pathian engkim hretu le engkim mufai vek tu chuan kan om dan zong te kan ril ruput dan te kan hoi her te kan thil ti du zong te kan tuipui zong te engkim mai chu min ron enta a chu ta tang chuan tharau nuna kan chan pual theu ram chu lalpa pathian chuan min ron sim ta ani chu wang chuanin tun huna hian tharau nuna ma ni chan pual theu ram chu pekin kan om ta a kan chan pual theu ram chu a thaber le dik bera ngain ngai thatakin kan om ta thup mai nei tun huna hian a mai ro chu ma ni chan pual theu ram a hian ngai thatakin om fir fer hlom ma ilangin pathian kan sel ram le pathian tundin ram chu a omani ti hi lalpan min hriatir adu chu ani bok ani tun hun hi kan soito ang khan hun nu hnung ani a pathian le lucifer anin do na nu hnung ber chu ani to a chu wang chuan kan om naram chu adikem pathian kan sel rama nge ka oma pathian hriak thi ram pathian tundin rama ka om ti hi ma ni theu kan in en hi apoimo tak zet ta ani ti chuan Jacob pathunu hnung Israel nam som le patni te ne na hun nu hnunga an chunga thil thleng tur aron soidia dia ta khan fia atak main kan hmu a Reuben chu tui anga nget lo nun nei tu pa khum puilon tu ma khum lo tur ani chung chang thu te aron soya chu mi om zia chu Reuben ho ram chan chang tu te chu pathian thu soi thiam em ma se emo pathian thu tuin lalpa tireng ma se tui anga nget lo nun nei tu an ni ti na ani a chu mai ba ka pa khum puilon chu mi om zia chu lali suwa Krista nena an in nei na thuthlung tibor bang tu sa khwa zong in tluklan na muna om tlat mai tin kanan ram vadai lut ve zuai
ral te po vadau ve ma se Jordan ral le lama mediba phaizola choi moi na mun a kir le tamai te kha an ni chutiang angzel chuan soitur tam tak a ani chutiang angzel chuan Zakopa thun nung soya khan Israel nam som le pahni te hun nunga an dan tur aron soya khan soitur tam taka oma tun huna tharau nuna pathian fa te kan naram adik le diklaute kan hriat fiat theina turin alo in zia kane chutiang chuan Isakara indomi pathian minglam reng chung po a indo na chok chuak tu ti te tin dana rul ril rupu pathian mi te chinga ro rel zut mai ma se pathian du lo ang zonga mihring taka ro rel zuta tin midang chiat na tur zong kwal char mai tin Zebuluna mihring thata tha cross thi na mun thleng lo mihring min mo a chuan fel le tha em mai mi te po tran pui pe em mai ma se cross thi na mun thleng si lo ti te tin Neptalia zukpui chhuwa zalen ang ati a chumiom zia chu pathian mi inti em ma se lalpa ngai chang haulawa khaw phar thovena thoving em mai trongkam thloi mai ho hi an ni a chung chu pathian kan sel ram vek ani atam khop mai kan soi to ang khan mai cha ma mai mit lo pa tru bu ni na audio book kha kan lo ngai thamai don nia chutiang ang chuan tun huna hian pathian kan sel ram le pathian tun din ram hi a oma tuna kan han soita khau zong te kha pathian kan sel ram ani pathian ming lam reng chung si a pathian kan sel rama ngai thataka khat mai hi mitam tak an omani chowang chuan tun huna hian ma ni nun in enfia lalpa hriak thi ram pathian tun din rama chuan ka nge lo ti in enfia tur hian lalpan ami te hi mindu tak zet ta ani pathian tun din ram chu engram nge ni kan ti chuan Josepha ramchan kha ani Josepha chu theibuk ra du tak tui khur kianga theibuk ang chu ani apengin bangte azam khu luk ang chu ani aron ti a Josepha chu theibuk ra du tak lali suwa Krista grape kung dik tak zom tu chu ani a tui khur tui nung lui Krista Mesia tui nung lui atanga lo chuak nge chu ani a chu Josepha ramchan nge mai chu pathian tun din ram chu ani a chu lal i suwa ahnia ka zuina kal kong chandam tu kong chu ani chu ngai chu lalpa tun din ram chu ani a chu Josepha ramchan chang tu te chu lalpan Efrema ban kokal mal som na crossa Krista mal som na lulutuk mai chu adon tira ti chuan unaw tenan huat ron le do ron na kong chandam tu kong chu lalpan azo tirta ani ti chuan Johana bung som panga chang som pariat le som pakot hu akan mu ang khan chung mi te hne na chuan lal i suan khovelin a huat che u chuan a huat ma che upo in keima milo huati in sia khovel mi ni ulang chuan khovelin ama mi chu amangai tur khovel mi in ni si lawa khovelata ka than chua in ni awangin khovelin a huwa che u ani ti in alo soyani Josepha ramchan nge mai chu pathian tun din ram le pathian hriak thi ram chu ani a chu ram chu tun huna hian tharau nuna i na ram chu ani nge yem chu ram lo chu lalpan tun din anei lo ani
Josepha ram chan chu mu sit en dong naram ani a man tir le soi chiat du lo naram ani ama ero chu ram mi hring min mu a cheng che tak le du om lo tak mai trop tak muna chuan chandam tu chu alo piang ta ani chandam tu Krista taksa a ding te chu kan lo ding chuak ta ani avahan ro pui em khoi rama nge I om kanan rama chuan ma ni chan pual theu ram chu pekin kan omani pathian riak thi rama chuan om la nang ma dam na ni lovin nang ma a lalpa adama aloma ahlim na zel kong chu zo ze lang che she om ma se chu ngei chu lalpa pathian riak thi ram le atun din ram chu ani e lalpa awanga tuar theite chan theite mual pho theite a kan om hi avahan ro pui em lalpa a chuan chu aya ro pui le hlu chu a om lovani chu wang chuan Josepha ram chan chang tu te u lal I su ahnia ka zui zel tu te u lau su ula zam hek su lalpa pathian chuan eng ma in ati chiat thei to lo na funa in tan ro te a khol khom sak cheu ani kan tan ro te lalpan min khol khom sakani tran pui ngai te chu tran puin lalpa lung oi na tur le lalpa hlok na tur zel chuan tor atul po in itua zel mayang u cha na tul po in ichan zel phot mayang u lalpa pathian chuan hun ati huna chuan mo he leilunga nge hian ti sa tak po in khovelin a mu sit thei lo turin a hau sak na ren rual lo chu kan chunga min thlen sak don ani ama minga wanga tuara chan tu te chu ale za mulo an om lawang ti in lali suan alo soyani a hun chu ngak la beidong lovin nga kang che kanan rama ma ni chan pual theu ram pekin kan omani khoi rama nge I om lalpa tundin ram Josepha ram chan lali su ania ka zui zel na konga nge chuan local zelang che lalpa pathian chuan chatuan tlang top thlengin mal asom che ani ti kha lo hrerengang che lalpa na thu kan zawaya tan atharin malmin som sakro se amen